Ring lang tlang ziak tu Jesse pachuaw bung lina. Sai bual kholal in bazar lama chuan lal thoveng ale apasal tha ral he chu khun khan takin an lo ti meka. Lal thovenga chuan ti deila manzan in ron shoi hotak te kha enge an din mun ni ta zel le a hantia. Pasal tha ral he chuan no sen kha chu angai to om love. Anu zo kero kha chu adam chu azo arin omlo khop mai a hantia. Lal thovenga chuan tu te tak ni yang bo eng tia han che sual thei mai nge mon ni le a han ti wanga ral thei chuan lalpa an che sual pal ni lovin tu te nemo khama tangin an pai thlang khop mai akut le ke an phur saka amit po an tuam sak latani alo ti thuaya. Lal thovenga chu han tho hoka pasal tha chu mel vung pain awamak don ngai ve o no sen le ngal chutiang thilrap thak tuin nge mo han ti duang ni an ron thak katimange a han ti chura ral hle po chuan aningot mai kan va mu chuak lo jok po a chuti ni lo sela chuan an dam to kher po in karing love alo ti ve boka chuti an lo ti mol lai chuan sai bol pu thiam ku nga chu man ho tak mai in aron lut roka lal thovenga chuan makti mel zeta lo mel pa in kan bol pula ni reng che chuan eng ti zia iwa man ho om ve mole alo ti hal soka bol pu chuan thode hlop chung hian lalpa mei chia kha tun mei khan a chat thlatang e chanchin karon shil wat chani hi ti in thilom zia chu han soi hal zunga lal thovenga po chuan e khayo awazi lo ve chu afasen kha enge adin mun ni vele ti pain ading chuak ngal hluaya bolpu chuan no sen kha chu ngai to omani love kan nuin sepui hnute tuya pe a adu khop mai atia chuti lai chuan ral hai chuan lalpa than lai te ngai mel sia zolbuk lama ka chu chukla photange alo tia lal thovenga po chuan chuti mo tlangwal hoin than chu lai sela athange alo ti vata ral hai po chu zolbuk lampanin a chuak zui tanga la lal thovenga le bolpu po chu anin zui chuak ve ta thuaya tlangwal hoin than chu an lai soka thimchia tak ma in anin phum fel man shama bolpu thiam ku ngate na chuan mi an pungkhom sap loma soi tur ro an van tlang lom ngei mai an mit thi ber la tunge ani ti le a chanchin taknial po soi tur tu ma in an hre lo heti lai hian san pela te poin pangen ngo chunga chuan ri abuk turan lo sual meka lal zanhu na soi ange in thile da thanem tak mai chu an va mu chuak taka poi ho po chu an phur lom le a an rak nok loma chuti zai thile da te chu lamngai bik heklo om ngai na an shelo hialani kap hranga chuan san pela hena chuan heta hian zan kan riak tur ani lowang tin heng ro zo zai te hian an chia keng tel ti hriaula in chunga thil thalo tak po a theng thei ani a hantia san pela chu anui huwa kap hrang hena chuan an chia ti te mai enga ma ka ngai ve hleinem heng ro zo zai te hi eng tin nge him taka kan ram kan thlan pui theyang ti kalung kham zo ke alo tia ani reng la taka lu sei lal ten an lo hriat chu apal hlo chuan apoi thei viau don ani zan ri anei fel meu chuan zan po alo rei man ta fu mai chhun lama chaw hnep khopakal an ni boka an zan ri kham chu bu ka chuan tluzala rei lo te an mu hil zui ta bora kap hrang ero aom anuam thei meu lo bu kota an mei pui chem chu a in a thungoi vunga hun kal to hnu te chu ngai tu akir le in anu pui fanau te han ngai tu chuaka ral ho khan an thatavek em ni ang nge ni an lal nu ho khan an tlan chuak zok le nung dama mu le ro ain bei sei ngam chia to lova alung chia chu patlin pui ti lovin amit tui akhap per saka tuna zong an hlim lai hun te chuan mual an liam san zo to a then le rual tam takte poin khovel an chua san zo ta
lim takan tual le na khuala chu sen maya achang zo to sia poi ho hian an chhuah zalen le ta po ni sela eng tin nge an khosak zui zel tak ang tin a in ngai tu na sa ani thok le khata angai tu na chang chuan har chuak thut ni om takin ading chuak da hluaya an mei chemin a en phak lo chin chu a thlir ta vunga thim chin le chin lova hlim thla ni om tak chedeu hrut chuan amit ala chiang kher mai chu a thil mu chu mi hring ang tak mai hian nia ma se mi hring han ti don chuan ni chin hre si lo khan sang tak ruak hau pui le dum zun angin a hmuwa amit mu te po chu ade thiang rual hian alanga lo lamai ma in mak ati na chu alian zok ome amit vai ani te ringin amit chu han nuai noka ma se amit vai mai zong ani ho silo rammi ni nge ya hriat tlat na nei awangin fi ami ya po ruat lova mit talo le kin a thlir vung ani nakina chuan thil hmu chu a chele hruta an buk lampan chuan aron kal ta tlat mai le kap hranga chu rang lutukin buk chunga chuan a petek lut roka a thoma san piela khalo har ve ngal vata lungoi lo mel tak hian enge ni ta khatia iri khut chule thom dim ve deuh ta che aron ti bung hmuta kap hranga chu tong chhuah tumin han ang zuau mana ma se chu ti lai tak chuan an buk chung chu aron ri shoka thi in a hok ta emati mai turin buk chungan za chu thanglama chuan a thok thalop mai san piela po aron thu chuak ngal zoka midang po chu an ron har ve ngal sapa san piela chuan enge thilom je ni ngai tin ngai na hriat lo mel zetin kap hranga lam chu a han hoya kap hranga chuan ka hrabi khau lo mai ngopui huai na tho po ani mai thayani ati chura poi ho chu an hoi phok hru lom san piel ero chuan huai chan chin bok moi sei le ta ka hlo I ringam ni huai ti vel mai te chu enga ma ka ngai lo ve alo ti hmuta asilai le kol ham chu la in po na chuan chuak zui ta hala midang po chuan an ho tu pa chuan zui chuak ve ngal thuaya reilo te hnuwa poi ho chu an tre ta treng trung maya lau thabarin buk chunga chuan ron tlan lut roka san piela po chu au thota silai puak ridurin azui ngala thom po are zui ta mia poi ho la chu cha ngam om to heksu an ho tu pa po chu an wangai sangam der lo maya kap hranga jok chu po na chuna va chuak thuaya buk kota chuan poi pasal tha chu ni khoshalawin alo let der rang takina han boi som hal soka reilo te a san piela po chu room tri chungin aron meng chuak dera kap hranga chuan tui votina luwa chuan han lei saka san piela po chu aron har chiang ve ta dewa alu chu dom vung pa in imu ve manem rap thak takani achak dan mem kha akut khing khatin min khai ka nga sang taka tangin leya min thak tlata ani kha atia a o chu pa ngai viau ma se ambit mengero apa ngai lo hle thunga ameng a de ruai mai kap hranga chuan tuna chuang ka thu sei kha ioi to ang chumo hengo hi ngo huai sa tak mai ani ya keini ho nge poin kan chu in kan tlo po ngam ngai lo ani hengo a hian bitam takan bo to a an chan chin hriat zui ani to ngai lo keini po hi nungdamin kan chuak thayang emti a hriat mi alawani a hantia san piela chuan kan dam chuak ngei turani yang helai hmuna hian kan thi ani vai chuan in lalpa ba ka I thian te zong po kha tuma nungdamin an zu bi khaulawang chu chunang poini hriate ro a hanti deuh khola kap hranga po chuan buk mut pa in hre kan lalpa le midang nun na zong tiamin kan kuta ain ngati ka hria sin ati dam raya san piela chuan chuti ani chuan nungdama kan chhuat thei dan tur engai tu aveng chumo ti pa in muang chang chuan ading chuak truya alu chu ritlu khian a hria a bengla chu a kiu vung mai boka kap hrang hena chuan meiso va chom thate mut po chuak to nek love a hanti le muta
kap ranga chuan an mei chem thilek lek to chu awa chom tha le a chuti lai chuan buk chhung om poi ho chu chidak chungin an ron chuak ve sapa san piela chuan rum zeta lo mel pa in poi tong hian mi pa em ko hroi chau ti na kala in mei chia le kan mo in lo ni le doi ziap zuap lutuk mai alo ti vin lura tu ma in an ho to pa chu an chang len ngam lova an ngoi thua pa lo nei ni om hrimin an hoi hruk hloma chumi zan chuan chin khatte po chin zui le to lovin an tleiwar ta thaka khuwa lo war ta mo tia chuan anom na lai chu man ho takin an chua san ta ani lung tiang kholama chuan lal pani te chu ril ruwa ve nei ran chungin an lo om ve mek boka lal hau kip chuan apasal tha te chu an zuk hlo tlingang em tin angai tu rawa chutiang bukin lal zanhu na point kap rang te chu dam takin lo ki rang em ti chu angai tu ve mek boka chile dar khang zo zai te kha himdam takaron thlen pui chu thil hu phur om ani zia chu a hra chiam hle boka lal dangin an lo hra chuak ve hlo ani phei chuan buaina an tok nge in a ring tlat ani hau kip chuan zanhu na hena chuan engtik nge an ron thlena irin le an thang rei ta viau mai min bum te ani vai chuan tu ma ka zuwa don ho lo chau ania atia zanhu na chuan kami le sa te nun na hi ka ngai hluwa sin ka bum che ingai ani chuan amo ka phur ngai tur ani alom iti tin min ti don nia alo ti ve boka hau kip chuan kan la hriang chu a han ti hmuta zanhu na ero chuan engtin ma chang zui du talova pon lam chu thlirin angoi zui ta vunga saibol kholal in komchar lama chuan ral hlayale lalpa lal thovenga te chu khun khan takin an lo ti du na ral hlaya chuan lalpa kalo soi fiam tong deuh khan mania kan vuiliam tak mei chia kha ila hrianga kha mei chia khan a fapa akal sana ni kha i hriat angin kan nu nen hian heile chen hi kan lo in pom to a ma se fa reng kan la nei theilo ani falu hlovin kan om mayang ti po ka hlau hlel love ramiti chuan no sense of fa tan lak mai ka duani ati chara lalpa po chuan animo rem han ti lo na po ka nei shan love amero chu bolpu thiam ku ngate nu pa son an rem ti ve me udon em niang atia ral he chuan an rem ti chu ka ring an kianga po ka soi to he a kan lalpa thu ani yang chu an ti khamo atia lal thovenga chuan chu tiang ani chuan ien kolpo ani yang chu pasal tha thaza noya nge selian se a tha taka nge alo ti ve tange nge a ral he po chu alom ru hle meya fa ot em in heile chen hi alo om to ani a chutia fa pa a han nei tur chu a hlim ru hle ani arila ra ani lo ma se duat taka en kol nge po atum khom mai lalpa chutia nangin remiti chuan ani le khonge kan bol pu te in lama chuan ka valeng phei zui mai ange kan nu reng alom don mai a han tia a thau ta hluaya lalpa po chuan thatakin en kol don nia alo ti ve boka ral haya po chuan kan fa ang takin ke en kolang ti ka tia ma che atia ti chuan bol pu te in lampan tur chuan a chuak zui ta hala bol pu te nu pa in ral he thu saya han hriat chuan hlim tak mai in chutia kan lalpa berin a rem ti a hnu kei ni tan han phal lo ngot thua om love a thu hrima i thaza hnuaya aron seilian ani ngat zongin miduai lo tak zong alaron ni nge yang an lo ti ve sura ral haya po chu a hlim ta hle maya ti chuan chu mitlai la chuan no sen chu la in anin lawa chuan a ho pui ta hala ral hlean in na han lu chuan anu pui chu alo phok le a pasal hne na chuan ral hlei kha khoilam naw nge ron hon tak mai mi fa ta hi ivaru ani lo mo lo thon mel tak hian alo tia ral he chuan he no sen hi tu fa ma ani love anu le pa in an boral san to a mania anu ne na thu chong kan char khan nia en kol tu ran om lo wangin ti hian fa karon hon ta ni hi ti in thilom zia te chu a han hril zunga anu pui chuan
ani chumale chutia kan lalpa berin en kol la phal te chuan a tha lom I hriat angin keila in fa ka keng thei si lova ti hian fa pa kan nei ti na ni maya phur mel tak hian ati vele nu noa ral hle chuan ni e ti hian fa pa kan nei ti na ni mai atia a thim mel le maya sai bol kho pasal tha te zinga na hi chuan ral hiat luka sa le ral ma za mangai lo lal le khotlang ina an thamon pui bok si hi anom kher om love mi huai sen le thin phut po nei lo tlom ngai na konga poa mi te chung en ania nu pui po anei ma a ma se avan do siamin anu pui hian fa a hrin sak thei hau lo maya fa ot em in hele chen hi alo leng ve to a thian te la in fa nei sup to a kholaya an han len chua pui ni khwate hian fa nei ve thoi a chak ru hle thina ni khuanu laka po avui ru lek thina enga tinge fa kan nei ve thei mi alo le tia ngai tua ruk chang po anga mai amai ro chu anu pui hian shom ati hi a hlau ema chu wangin fa o thu po hi a soi chuak du ngai lova ama tluk zetin anu pui po in fanei a chak zia a hrewe thau sia ma se khuanu po in en san reng bik lo ani ange ti turin an be sei lo lama tangin fa pa dom tak mai an nei ta reng maya an rila ra an fashin tak ni lo ma se an hlim ne ro ane pha chuang hlek lo mai ral haya poin lim tak chungin tuna chuan pa kani ve ta tak e ati chuak ve ta hialani chutia fa an han nei ve ta chu thenom khoveng te poin an ron lom pui liama van nei an ti tho te chu an ron hril sapa an khopotar fing zat mai le thil chi tak mai pusang lu ta poin ral hei ifa pa hi khuanu pek che ani nge hi mo aron tlangwal ma nanga nang ai na ming hiala thangjok nge yang ti na soi chuak ve hiala sang lu ta mewin chutianga han hril tamai chu ral he te nu pa po an hlim ro mani ral he chu na fa pa minga chuan apa ral zadala ming dai lo nan ral that phunga ti chu asave ta a ama po chu a thian tha te chuan phunga pa ti in an ko zui ta thina chutiang chuan ral that phunga chu sai bol kho pasal tha chuan vor thaza noya aron seilian vedon ta ani ngopui chung chu athim cha mup maya mut dona an mei pui chela chu arem diak to ngai that thak lo zet main boruak la chu are hin are vong maya chuta le an ria buk chung zona chuan chhumwa cha tak mai hi aron jam pheidal dala reilo te a chhum chu thong lei verang main aver tamup mupa engemaw hi aron ri suawa chumi rual do tho chuan an buk chung zar po chu boruaka chuan aleng thanga lopa san piala mutui lai chu a har hal zoka midang po chu an lo thu chuak veng hal sapa an buk chung zar lo om ta ho lo mai chu mak ti takin an en he hoa a ma an thil ton kha la thei hil hlom hek lo le lo na in an thawa mana an tiril a khurder dera che changam la an om hek lo san piala me upoin che chua zai rel theilok bik lova ma se anau te hawin an hlo tak e ma chuan a han in ti pachang luya enge ni vei ti in amut na bula asilai tun chu a han bana pona chua pa in tu te nge in dia enge in du in ngam chuan ron in lan ta cheu ngam le ngam chu lo in sual teng ti in a han in hro sa zui chia ma chuta thiron tho huka kutwa thur mai hian a maya tak chuan aron beng ta chora san piala chu a pai chona thin rim wanga ang bap chung hian in mi han ti dan vei chu le ka hlau chewa mo in ti ani mo ti pain asilai chu han met puak dur maya thompo are zui ta wanga zin khwa lo wara mut kham lo tak chungin an tho chuak sanga phur lo tak mai in kal chu an han siam le ta sanga chunga pui sang jet chu an nel lo hlom ru hle to a chua san thuai mol chu an chak ru hle to ani kalama an kong zo ngai bok kha an zo le ngata ma se eng tizia te kher nge mani an kalso thei ta reng lo mai
an kal na hnuah te hian an chuak le nol mai a san piala chuan a ril ruin hei chu ni chin khan kan pel ngei khan ka hre sia eng ti zia nge moni le a han tia mak ati hle mai a chhun lai vel zet alo ni po chuan an kal na ngai hlir mai chuan an kual ta mai a atopa phei chuan kal ngai na hreloin an thuta top ani poi ho chu an be dongin an hlau thong ro hle to a an ro phur de chu mel tha pei pon om mang to lova an thin la chu a che hlur to a pasal tha san piala chu om lo phei se chuan kap hranga chu an that du to nge in a rin om kap hranga po a be dong ro ve to hle mai pangen ngo chu nungdamin an chuak theilo wang ti mul chu a hlawa lungtian kholal ina kolbun mek an lalpa le a thian dang te kha han ngai tu chuaka ngak hlel le be sei takin an lo thlir ni tin thin om sia kiar le tur an om lo ani vai zongin an ni ngei po nungdamin an chuak bi om ho si lo poi lalpa khan a that du tak ngei om sia pangen ngo chu an soi ai de in alo sang zo kani angola azawin a cha tha hle bok sia leng kir sang tak te kor ruam thuk tak te zo angai chang om thin bok si chutiang kara sa sang lo om tak ton fu pal om thei alani cheu boka ma se chung zong ai ma chuan pangen ngo huai chu ala tor thel om jok fo mai chuan kap sang hena chuan keini ai ngot chuan heng pui chan chin hi hre zo kanga ram chin po i hrelom ni he hmun atang hian engtin nge himdam taka kan chhuat theiang ti na han zo ta kap hranga chuan in ngai tu vung chung hian muang changin he ngo atanga himdam taka chuak thei tur chuan van nei na che kan mamuang a han ti toy taka a be seyang chan na a hmulo ti hriat takin san piala chu aner soka lung oilo mel zetin akal son zui ngala kap hranga chan na chuan ati be dong tak zetani van nei na ringot chuan adai zo zai don em ni le chulai hun chu chua san vatan do ani si chuan thut ringot thu om hek su le phur lo tak chungin kal an siam le tang nge a san piala chuan ma hruain anin zui le ta hnaka a hmaang bokin an kal sot mo le hle maya ri ar tui phur an soi ang main an kal sot thei reng lo khwala chu atlai tula ngopui hnuai phei chu athim tran ti de la san piala beidong han hoi kwal chuan an chak loka puk ni om tak hi a hmu fu ta hlo mai le chu puk chu ri anam po thadon le in a hria midang hena chuan khilai puka khian i han chhote ang u ri abuk sual chop le ai chuan a thazok in karinge atia puk omna lampan chuan a chho zui ngala midang po chuan an zui ve ngal thuaya an rinai de in puk chung chu lo zawa abul vela chu a fai hlo mai le ngal van nei po an ti viau reng ani san piala chuan nau te ho chu thinga fom tira a thenin tuian lo choi boka thim chia tak ma a zanri a pe man tumin an che sung mai ani san piala ro chuan puk chung vel chu alo fangkwal thuaka ama ero chu puk chung ril lam chu mei cher nen lo chuan han lu mai ngai chi ani ho lo a thim hian a thim phui mup maya bo ruak po arim chele ani san piala chuan naktuk lama chian zokila a tha nge a tiril ruwa midang omna lama chuan a kir le ta thuaya anau te ho chuan zanri an lo pe fel diam to a an chawin an ril la tram na sa to mai sia muang chang lawin zanri chu an siam zui ta soka zan chu a re vunga puk chunga chuan mei pui an chep al hlua chuti chungpo chuan an mei chem chuan a en thui fashan lo hle ani muthil po chu an hupur hle hloma ma se an taksa chau tong khong te em wangin karlova an muhil ta thuaya an ma ni ti buai tu om lawin tui tak chuan an muhil bora zim khwa lo wara an han tho chuak chule an thil mu chuan a bara khai chiang ngei mai pu kongka chu lungpui lian em mai hian alo khar muk maya mihring tan chuan a khoi han khoi chet zo rol la ni hek lo mak ti em in an en tloka tu ti nge ni ta ang
zan lama an mutuin eng thom ma an hrebok si lo eng tia chu tiang thil chu lo om thei nge mo pangen ngo huai chuan a top thlengin a zui zel don em ni an ril ru chu zo na hlirin a khat ani ber to a an mang ang tak zet to ani kap sang tak po chu a bei dong ru ve hle to a san piala thena chuan tuna zong nung dama kan chua le thei po ka ring lo ve he hmuna hian thi turin kan kal ani ber hi mo ati chuai rei maya san piala chuan kan thei top kan chuang chu le beidon nan chuan ala ma deuh lo mo he pu kai hian luhna om chuan chuana po om ngei turani alo ti ve thunga beidon mai chu atum lo mel kher mai puk chung chu mai chernen an han phang kwal ta a kil khata chuan ru ro engamaza thi alo om rang mai chung ru ro de chuan han en chianga lu ru te mal pui ru te lo ni hloma tin puk kil khata chuan silai kom po moi chevek to le chempui te tui ek vek to an huwa ip te pui moi to tak tak te chu an hule ta zela san piala chuan heta hian tu te emo keima ni ang bok hian an lo tang khang ve to ani don hi tu te tak chu ni ang mo ati ril ru rawa he puk hi an chua san thei lo ani vai chuan an hma bak chu chung mi te chan ang tho chu ani don ti la a hre chiang hle sia chun lai vel lo ni chuan puk chung po chu an phang chip chia hle to a chua na tur ro mangero an hu zo der lo mai ei tur la chu an nei tlem to hle a ni ni khat ei tur bak an nei to lo abak chu ril drama thi hun nga ani to mai ni ni lai liam le nu chuan che thapei po anom to meu lova ei tur la chu an nei to der mai si lo tui in tur tle man la neya chu po san pie la chuan a ho tlat maya a ho te chu tlem te bakina pe phal to lo kap rang a phei chu thim sa ber ro se ti ni om hremin tui far khat po a pe phal to lova ani tui hal lu tukla chu adanga ro vek to a tho huam renga chilem tur taknial po anei to lo poi pa la chuan kan thi do ni ro chuan I thima sa beranga ril drama kan thi ai chuan isa hi kan ei mei do na ni ati hem maya an ei du tak mayang ti po arin hlel om lo beidon to hulama hi chuan mi hring hiam poisak kan nei to lo thin mani behliang mun hun om vela chuan kap ranga chu tui in tur ta chamin a chat thlatang nge a aruang chu puk kil sira chuan da tha poi ho chuan kap ranga chan ang bok chu an hmaba ka ni ti hria in an ngui ru hle a chang le kap ranga ruang chu an mel le zuk thina an tui nei chun la chu an ho tu pai na ho hlur to mai si tui tel lo chuan rei an dai bi kher lo wang le tuna zet chuan an ro phur zo zai te chu enga tan man ti to lova an ro phur zong chuan tui sik far khat lek po an thleng phal to hial zok o me chu puk an chedong a chuan an thi hun ngakin an thungoi lup hloma an tui hal lutuk chuan an mani zun te chu an in ta hiala ma se chu chuan om zia anei te chiam si lo zan alo thlenga atu khua alo war le meu chuan an zinga mi then khat chu tho chuak ve tur an om ta lo ani ni len tlang kholal ina chuan lal ru ma chu pasal tha te ma alo in ro saku ku ka a thin ur chan ber ni lang chu khatia ro do la te zui tur atir rang chewa te ho hlo chaman lo kir le awang ani a lo ru mangai dan ani lo na samaya rang chewa te ho chu thin rim tak lo an khumin pasal tha chu in ti ve boka lo cham bokin mo I ron kir le tak nge ni ro do la te chung kwa chu iwa mulo der zok em ni tu na chang chuan kama mo to lo wang che arang thayang berin mi chua sam hal ro ati tu na an lal pa trong kam chuan pasal tha thin lung a vi zar mai le rang chewa chuan na po ati runge mea engma phei chu a sei chuak du lem lova ngoi rangin lal ina chang chuan a chuak ta zoka khon bolu pa te chuan an lal pa chu atima mai nan hria rang chewa chu an pasal tha chuan vor ber sa le ra laka an thlamuan pui ber ani sia a pe mayang ti chu an hlo ruk ber ani
amero chu an lalpa bula chuan rang chewa thawang ho zonga tong chuak ngamero an om ho lo thunga rang chewa chuak ta kha anin lampanin akal moka in a thlen vela apa hena chuan an lalpan ati dan zong chu a han soi chuak phiara a mel en reng poin alung oi lo ti hriat lia thayani apa hena chuan kapa kan lalpa hi pem chua san wang nia ka du ni min mamo lo chu ala hredom khopalo matia apa sang chi na chuan taya kan lalpa hian pem chua akhap tlat mai boxia aru ka pem chua la chu thil ho om takani boxi engtin le kan tiang chu le a han ti chura sang chewa chuan kan ran vul ang te hi ati riral dan dapila kan bule bal te po kan phur thei don chuang lova amero chu kong lakarin tur fai sa tam tham takero in ring lok thungila sai bual kholam kan panwang wanganga chuta tang chuan khothang lam kan pan thazel don dia tin arua manna te chu a han hrila apa chuan he thil hi ama de tang to in alo ngai tu fel vek to ti na emni a han ti khawa afa pa chuan zo sang khuwa kan run huwa tang khan ka ngai tu ru fawa eng ti ka emo chuan kan lal hi kan la pem san nge in ka ring rutlatani atia apa po chuan a thae isoyang chuan ni ro se heile chen hi lal ru ma khodai ngul le apho kan lo ni ve to a sa le ralan nei lai chawin kan hminga lama indu sakni khuwa ai ro chuan min thei le si thin chutia ani berin min mamo to lo anu kan pem san wangang ti nia ati ve bawa lo ru ma po apasal tha chunga a khosak dana wang khana in chhir le dewa a khon bol upa ro thanga chu thupa choi turin atia ka hiala ro thanga chu rang china te ina chuna vakal tangeya rang china hena chuan rang chewa pa kan lalin thupa choi turin min ron ti rani e ifa palaka khan trong kamalo chak chuak na dewa kan lalpa po in chirin azak ru khop maya kati pal liawani rang chewa khan min ngai thiam te se atia poyati in shom po ati khop asin ti in akal chan chu han soi hal chura rang china chuan chutia ngai dam indil po angai love lalania engang po in kan chunga thin urma se huat thuwa cheng love kan lalpa po chu ril ru ha dam takin omro se alo ti bawa ro thanga chuan rang chewa pa nge ngai angam ta huai mai ka ti khongemo ama rang chewa po hi om reng le tia rang china chuan kha sather tho mai ka tur zong in achuak ani khamo a han ti hruya ro thanga po chuan ani chumole pasal thangang ania lasia zol tai mati tur khopin salaka akuthia muya aron hlotling honge in karinge ani le khonge keipo lalin lama kawakir le tange atia muang chang ading chuak trui pain lalin lampan chuan akir le ta neka zanri anei lain rang china chuan afa panhena chuan ro thanga ne na anin biak dan zong te chu a han hrila rang chewa chuan kapa kan lalin ngai dam min dil chu a thae ma se chu wang ngot chuan karil ru ka thak pha don chuang love pem tur chuan arukin kanin buat se reng tho tur aniang atia mi in an rin hlel lo thei ang ber turin ain buat se ru sowa sial le vok ero han pem chua pui chi ni hek lo le an vua le wang te kuta an hut chia topa an bu le bal te po a thei ang anginam dek rala an lal pa jin bolai takin an pem ta dei mai ani lal ruman apasal thain apem bo sanani tia hriat chuan athina ur le maya hetia apasal thaten an pem san zelani chuan aro puina po zoi in achuai telanga khodang lal te poin an ron zuam pha amayang ti a hlawani sailo lal jinga ro po lal chak le thil ti thei do ber soyania ani na takai ro chuan an soyang em chu ani bi khau si lo tuna phei chuan pasal tha tia han soitlak a khuwa hian anom tameu lo chuan hi a u naw dang te zara ala lang moi ve mai chawani
a khon bol upa pem chuak ta ro dolan I khua le tuite chunga I ro rel dan hi I thak deuh lo chuan ka khua tia soi tur ila nei lo thua yang tia a hril trum kha a hre chuak uai uaya dik po ati ru hle mai khua le tui ber a nei lo chuan enge lal ni po chu so tang le a han in ngai tu awang wanga a khua le tuite han hrai tlai masak phot chu tha in a hria chumi tur chuan khuang chaw ya tum ta ani nilen tlang kholal pan khuang chaw ya tum ti thuan han hriat meu chuan phur lo le hlim lo reng an om lo wange ti tur khopin an phur an hlim tak zeta nula le tlangwal phei chu an phur bik le zualin a hriata khon bol upa te hlei chu a phur an tanga an lal in chuat zau pui mai a chuan chongchen zai nen an rizam tin to mai ani ti lai hian sai bual kholal in lama ve thum chuan lal thovenga chuan ami khwal te chu dil chu takin chanchin alo zot ve meka sang china chuan kan lal pa jong shon a hreu me mani e mani thudu takani mai pialama a khua le tuite chunga ain luling le lutuka keini yang mi chetan chuan shon reng ngai na om thlot lo ani bere tin an pem chan te chu a han soi chur chura lal thovenga chuan alo ni tak chu mole ral khada tangin in lalpa chanchin so kan lo hre ve riai roi thina zo sang khua kha engwanga rul mai nge mo ani le aram veke an ti le nga la tak chu ani em lowang chu mo ti paina vaibel chu a fop zui shok a sang chi na chuan tak ni te renge le kan upa te zinga mi then khatin an fui por kholo zo to ani so ama chang ani hleinem poi ho han som tel boka an vachera thak khopachin hei ka fa pa ngai po hi zo sang khorun na chu tel ve nge a rap thak ati zia la soi bang theilo chuan ni himo ati bo wa sang chewa po chu lo tong chuak ve halin lalpa kan tum dan chuan zo kho sang kholal chu varum thai hlek chau kha kan tumania ma se kan hriat lovin kan lal chuam poi ho alo han som chu niin kan du lo hle nge a poi ho la chu asiruk la tak meu ran thok chuak emoti mai tur hian nia zo sang khua po chu kan varun tange ya ma se kan be sei le kan tum dan ang lo takin poi ho chuan an mu an thatin an man tamaya zo sang kholal ngei po chu an man tel du hialani nu naw le tar chia po seilowa kut an thak zet kha chu mu hrom kan ti tak zet ani khamini atang khan karil ru ka siam fel tangala tuna china reng ka chipui de chunga kut kalek to lowang tin ka intiam ta hialani hetia kan han pem chua tak chan ber po kan lalmi zia hi ka hre chiang ma engtika emo chuan ka chipui de chunga thisen chua turin min lanor lui nge don ti ka hriat wang ani e mi pa in thu kan tiam to chu ti hlo thin ngei po ka tuma kan lalpa hmel mu phak lowa mai hi thaberin ka hria pem chua zai kan rel tangot mai ani ti in thilom zia chu tlang takin han hrila lal thovenga chuan a hma a pasal tha thu chu han en vunga pasal tha sati angot zong ni na hre theilo ami zia le aril ru thatak mai chu ngai san po ti ru kher mai rang chewa hena chuan khothang lampan zel lovin ka kianga mai ta cheu ipa hi lal khon bol upa ka siamange tin a khua pe mai tur chuan a han som fiama ma se rang chewa chuan lalpa imi som na chu zom ka tin ka phulo tak zetani e kan lal so lungoi lo wanga pem chua san ma ni la ama daudal zonga kutlek hero ka tum lawani e tin in khua po hi film khorvio turin ka du chawani lal ruma so poisak nei lo le lal duam takani so atia lal thovenga chuan ka hrie ka film khorvio renga sin zo sang khuang mai kha chu kan ni ho lawang atia a mel han en reng poin lal huai sen takani yang ti alang reng mai zuam sual ol tak tur ni in sang chewa poin a hrialani sang chewa te chu sai bual khuwa ni ni la yan chol khumuanga chumi hnuwa ero khothang lampanin anin phur chuak le ta ani sang chewa te chanchin hi hriat zui ani talowa an tumram chu dam takin an thleng theim ti po hriat ani heklo
pual lenga thangtla ang mayin an re zui ta wang mai ani ramchanga kan chunjom le zel don nia